Tlawm ngai suh. Mite chuan uar takin tlawm tura inzirtirna thu an sawi thin a, keini erawh chuan tlawm ngai suh kan ti ve hlauh thung dawn a. Kan thu ngaihthlak tur hi mi huaisen te chhinchhiahna a ni a, huaisen taka ngaihthlak pawh a tul awm e. Tlawmna chuan nasa takin mi a hnuk hniam thei thin a, nun chhungril lam leh pawn lam thleng pawhin nasa takin a sawp che khawlo zo mai thin a, a pawi em em a ni. Tlawm ngai lo te hi Lalpa lawm zawng tak te pawh an ni a ni ang. Josefa kha Potifara nupui meuhin na tak leh mualpho thei ang berin a hek hmingchhia a. Nimahsela Josefa chuan tlawmna silhfen inbela intih hmingchhiat duh lovin huai takin a tawrh tur a tuar mai a. Davida chu tleirawl te a nih lai atang tawh a sakawlh leh ral hmaah pawh tlawm duh ngai lo a ni a. Israel sipaite tikhurtu sipai lian leh chak eltiang Goliatha hmaah pawh a ding chang ta zel a nih kha. John erawh chuan a tlawm avangin Lalpa tirhlohna lampang Tarsis lampang panin a kal thung a. John-a hi engah nge tlawm kan tih chuan Ninavi khaw mipuite hmangaih thei lo tur khawpa a rilrua chapona leh rilru lenna awm avang chuan sual hmaah A tlawm ta a ni kan ti thei awm e. Nimahsela Lalpan tlawm a phal lo va, ngapui kaw chhungah training hau tak tak mai a hmachhawn tir a, chumi hnuah chuan Ninevi khaw mipuite chu a hneh ta a ni. Lal Isua Kraws-ah khenbeh a nih lai khan a tlawm thu kam khat pawh a sawi lo va, huaisen taka pa thu zawmin Kalvari tlangah khan hnehna hla do a cham ta zawk a ni. Ringtu tam tak chuan tlawmna hi an ngaisang lutuk emaw ni? Thil engkimah tlawm zel an tum a, sual lakah pawh an tlawm zel a. An tlawm zel avangin an hnenah Pathian hnathawh a thleng thei lo va, hnehtu nun an nei thei lo a ni. Tlawm chu chau zawk sawina a ni a, thuneihna hlauhna a ni bawk. Mi thenkhat chu chapona leh uanthuanna in min ti tlawm a, harsatna leh vanduaina te pawh kan tlawm phah fo awm e. Kan hneh tur kan hneh loh hian kan tlawm tihna chu ni mai a. Chutiang chiah chuan kan rinna kawngah hneh loh emaw min ti tlawmtu kan nei anih chuan Kraws thil tih theihna kan hlauh dawn tihna a lo ni bawk a. Kawng dang lehah chuan tlawm chu thil quality tha lo sawina a ni a. Thil man tlawm reng reng a quality a tha thei lo va, tin chawhmeh chungchangah pawh chawhmeh tlawm lutuk chu a tui thei lo va, a tlawm lo apiang a man to apiang chu a tui mai thin a ni. Chutiang chuan ringtute pawh hi lei leh van lal fapa thisen meuha lei kan nih avangin kan tui em em tur a ni a, midangte tan ei tlak kan ni tur a ni a. Midangte tan ei nuam kan ni tur pawh a ni ang. Chu Lal Isua Krista thisen hnathawh chu keimahniah a lan chuan kan quality a in up a. Nimahsela, Lal Isua Krista thisen hnathawh hmuh tur kan nunah a awm lo erawh chuan kan quality a ta hniam dawr a, midang tan ei theih kan nei lo va, ei kan hrehawm a, ei tlak kan lo ni lo thin a. Kan hlutna kan hlo a, kan lo tlawm ta em em mai thin a ni. Chumi ni vang chuan kan hlutna kan hlauh lohna tur chuan kan tlawm loh a ngai a. Engtin nge kan tlawm lo ang kan tih chuan kan nunah Lal Isua Krista thisen thil tih theihna leh a hnathawh a lan chhuah reng kha a pawimawh em em a ni. Awle kan Bible kan en chuan Lal Isua chu boral te zawnga chhandam tura lo kal a ni a, chakna reng nei lo te hnena chakna leh thil tih theihna petu a ni a. Lungngaihna leh thlemna ten an ngam loh, natna leh thihna tena an ngam loh, thlipui leh tui fawn te hau reh ah thununtu a ni a. Chu mai ni lovin amah ngeiin a sawi a, khawvel ngamtu a ni a, thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta a tih kha. Thihna meuh pawh hneh a, khawvel ngamtu Lal Isua Krista kha keimahnia a awm a nih chuan tlawm duai duai bik tur kan nih lohna lai te pawh a awm ve bawk ang chu. Pakistan chuan China missile a bat chu a huaisenpui ve viau a ni awm a. Ni e, kan dinhmun a zir zelin kan huaisenpui leh thlamuanpui pawh a danglam mai thin bawk a. Ramsa kawlh hmaah chuan silai kan thlamuanpui viau a ni thei a, nimahsela a aia te zawk khuai rual kawlh lakah erawh chuan silai aiin thosi len pawh a tangkai zawk ta ve ang. Amaherawh chu nangmah a awm Lal Isua erawh kha chu kawng engkimah thlamuanpui tham a tling a nia. Mi thenkhat chuan an hnenah Pathian a awm reng a ni tih hi pawm harsa an ti thin a. Mi in a hnenah Pathian a awm reng a ni tih a hriat chhuah loh chuan chhelna kawngah a chak thei lo va. Chutiangin awlsam takin thlemnaah a tlu mai thin. Korin thawnkhat bung thum chang sawm parukah chuan tirhkoh Paula chuan Korin khua mite hnenah, Pathian in in nih leh Pathian thlarau chu nangmahniah a awm reng tih in hre lo em ni? tiin a sawi a. A chhan chu Korin khua Kristian te hi thlarau thianghlim kaihhruai nunin an nung lo va, thlemna kawngah an tlu awlsam em em a, chu mai chu ni lovin tawrhna kawngah pawh an chak lo viau niin a lang a ni. Ni e, ringtute hian thlemna te kan han tawk a, harsatna leh manganna te kan han tawh hian Pathian chu hmun hla taka awm anga ngaihna hi a lian duh viau mai a. Chutiang ang ngaihdan chu kan harsatna tizualtu leh kan rilru tihahtu ni satliah lovin Pathian nena kan inlaichinna tichhe theitu pawh a ni hial thin a ni. Ringtute hi Pathian nena kan inlaichinna a that miau lova, Pathian hi kan hnenah a awm reng a ni tih kan hriat miau loh chuan thlemna lakah kan tlawm duai duai mai thin a, sual lakah kan tlawm duai duai mai thin a. Chumi ni vang chuan tlawm ve ngai lo, sual laka tlawm ve ngai lo, sualina a thunun theih loh ringtu kan nih theihna tur chuan Pathian kan hnenah a awm reng a ni tih kan hriat hi a pawimawh a. Lal Isua Kristan min chen chilh reng a ni tih kan hriat hi a pawimawh em em a ni. Kan Bible chuan thlemna in luh loh nan fimkhur rawh u te ti a, kan hneh theih loh khawp thlemna kan tawh ngai loh tur thu te min hrilh a. Chumi ni vang chuanin Lal Isua Krista chakna kan neih hi kan hman thiam a pawimawh em em a ni. Nitin mai hian sual hnathawhin min bei a, mihring rilruah ichhikna te, chapona te, duhamna te, elrelna te, kawng hrang hrangin sual hian min veh thlem reng a, chung hmang chuan min tihtlawm a tum a, Pathian laka ta min lak hran a tum fo thin a. Chumi ni vang chuanin tlawm ve ngai lo kan nih theihna tur chuanin Pathian chakna rinchhan dan kan thiam te pawh a tul awm e. Thu hma lamah khan kan sawi tawh a, Davida chu tlawm ve ngai lo, huaisen taka hmelma te hmachhawn maitu a ni a. Tin, Josefa pawh huaisen taka a hmelma te hmachhawn maitu a ni a. Chutiang chuanin Bible-ah mi ropui tak tak, Pathian chakna rinchhana Setana hnathawh, sual hnathawh do daltu mi tam tak an awm a ni. Chung mite chu Setanan a thlem lo a ni bik lo a. Vawiini thleng pawhin Pathian mi hman tak tak te pawh sualin a thlem lo a ni bik lo va, nimahsela an tlawm duh lo va, sual lakah an tlawm duh lo va, Pathian lam an tang tlat a. Chumi anih vang chuan Pathianin a tanpui a, chak zawk nihna an lo nei a, hnehtu nun an lo nei a ni. Thalai kan ni emaw, nu leh pa kan ni emaw, naupang kan ni emaw, pitar putar kan ni emaw, kan hma zawn theuhah min thlemtu leh min tibuaitu, kan rinna min tibuaitu kan tawk theuh awm e. Chung zawng zawngah chuanin sualin min hneh a tum a, min thunun a tum a. Chung zawng zawngah chuan engtiang angin nge kan beih let anga, engtiang angin nge kan rinna hi kan vawn him ang? Engtiang angin nge ka rinna hi ka vawn him anga, engtiang angin nge Pathian lawm zawngin ka awm tlat ang tih hi kan ngaihtuah fo a tul awm e. Chumi ni vang chuanin Pathian kan hnenah a awm a, kan hnena thlarau awm hi thlarau satliah a ni lova, Bible-a min hrilh dan chuan Isua ti tho lehtu thlarau chu nangmahnia a awm tiin min hrilh a ni. Chumi ni vang chuan keimahnia thlarau awm hi thil ti thei thlarau, Pathian thlarau a nih avangin Pathian thlarau thil tih theihna chu kan rin thiam a pawimawh em em a ni. Engvangin nge ruihhlo ngaite hi ruihhlo lakah an zalen theih loh kan tih chuan sual lakah an tlawm nawn thin vang a ni a. Miin engvangin nge a ei ruk fo kan tih chuan sual lakah a tlawm nawn thin vang a ni a. Chumi ni vang chuanin tlawm ve ngai lo nun neih kha pawimawh em em a. Pathian nena inlaichinna tha nei tur leh Pathian nena inzawmna tha nei tur chuan i tlawm ve ngai lo ngai, ka tlawm ve ngai lo angai. Sual hmaah kan tlawm lo angai a, chu chauh chu Pathian kan tih lawm theihna kawng awm chhun pawh a ni awm e. Tlawm duai duai reng, ringtu tlawm duai duai reng, thlemna awmna lama pianga tlu duai duai, mahni rilru pawh thunun zo lo kan nih chuan Pathian hnathawh a tak takin kan nunah a thleng thei dawn lo a ni. I nunah chapona a lo thleng a, chu chu i hneh a ngai. Chapona in a hneh che chuan chapona in i nun a thunun dawn tihna a ni a. I chhikna a rawn thleng a, chu i chhikna chu i hneh a ngai. I chhikna chu i hneh loh chuan i nun chhungril zawng zawng, i nun pumpui chu i chhikna in a tuam khat ang a. A tawpah chuan nangmah bawkin i tuar ang. Duhamna a rawn thleng a, duhamna chu i hneh a ngai. Duhamna hmaah chuan i tlawm duai duai ringawt chuan duham reng rengin hringnun i hmang ang a. A tawpah chuan chu chuan kawng tha lo tak a zawhpui dawn che a ni. Chutiang chuanin kawng hrang hrangin thlemna a lo thleng thin a, chung thlemna te chu kan lo hneh a ngai a, kan lo hneh zel, kan lo hneh zel a ngai a ni. Kan lo tlawm zel a, kan inthunun tir zel a. Kan dodal ngam loh chuanin kan thlarau nunin a tuar mai thin a ni. Kan ram lung leh vang hi thlir ila a ringtu tam tak te hi Setana hmaah kan tlawm nasa lutuk a. Biakinah kan lam mup mup a, Pathian fak leh chawi mawiin hlim takin lam tual zauh ngai hial khawpin kan awm thin a, nimahsela kan ramah Pathian ram a ding hlei thei lo. A chhan chu engvang nge kan tih chuan Lal Isua Krista ti tho lehtu thlarau ropui tak chu kan hnenah a awm a, chu chuan inthlemna zawng zawng te, harsatna leh tawrhna thleng pawhin hneh turin min puih a duh a, min pui turin kan hnenah awm a ni tih hi kan ring ngam lo thin a. Chumi ni vang chuan tlawm zawkah kan tang a, sual hnathawh zawk hi a zalen leh thin a. Chumi ni vang chuanin tlawm ve lo turin Lal Isua Krista kan hnenah awm reng a ni tih kan hriat hi a pawimawh em em a ni. Huaisen taka ama hming tana ding ngam te, a hming chhala ral bei ngam te Lalpan a lawm thin a. Chumi ni vang chuan Lalpa lawm zawng kan nih theihna tur chuan tlawm ve ngai lo, sual hma tlawm ve ngai lo, bumna hma tlawm ve ngai lo, Setana hma tlawm ve ngai lo, tlawm ve duh lo kan nih hi a pawimawh em em a ni. Chak lo nia inhriatna te, tluchhe thuai tur leh der dep tak nia inhriatna te hian nun a vaw chhe hneh hle mai thin a. Ka tlin ve lo, ka thei ve lo, ka phak ve lo a ni tih thu sawi chhuah reng mai te hi chakna thlentu aiin chauh leh zualna thlentu a ni fo thin bawk. Chapo inzirtirna erawh ni lovin Mitin te hian kan thil tih engkimah hian mahni inrintawkna kan mamawh a, rilru leh nun hahdam zawk nei tur pawhin mi chak tak nia inruat ngam a tul chang a awm fo thin. Mi tam tak chuan mahni inrintawkna nei lovin engmah ti ve thei lo nia an inngai thin a, chu rilru chuan an tih ve theih ngei tur thil te pawh ti thei lovah a siam a, an nih tur ang an nih theih loh phah fo thin. Chutiang mite nen chuan huang khata awm kan nih chuan Mi chak nih inhriatna nen bul tan that leh kan mamawh tihna te pawh a ni thei ang. Bul tan tha leh turin ni thar emaw, thla thar emaw, kum thar emaw kan mamawh hran lova, kan mamawh ber zawk chu rilru thar a ni. Rinna kawngah pawh kan chakna thuruk hriat chhuah loh hi chauh leh zualna thlentu a ni a, chu rilru chuan nasa takin mi a hnuk hniam thei thin. Chumi ni vang chuan tirhkoh pawl anga kan chakna thuruk hriat chhuah nawn fo a tul awm e. Tlawmna sual avangin chakna thuruk a hriat chhuah loh fo thei a, chutiang ang rilru chu sual hian a zuam em em thin. Chumi ni vang chuan dawi aw ni lovin huai aw chhuah ngam a tul fo thin a, keimahni chhung awm hi kan hriat chhuah nawn fo pawh a tul awm e. Kung awri thawnthuah chuan Phawthira leh Hrangchalan khua vang ho lakah Kung awri an inven chhawk a, Phawthira chuan huai aw a chhuah ngam avangin khua vang ho chuan an hlau a, an tawlh kiang dual dual thin a. Nimahsela, Hrangchala ven hun a lo thlen ve erawh chuan Hrangchala chuan huai aw a chhuah ngam ve lo avangin hlau leh thlabar chungin aw tial ruanin aw a lo chhuah ve thin a. Chu veleh khua vang ho chuan dawi aw dawi aw tiin an rawn hnaih ṭuam ṭuam a, a tawpah phei chuan kung awri kha an laksak daih ta nghe nghe a nih kha. Sual hnathawh hrang hrang te hian Isua Krista phatsan tura min rum thaih chang a awm fo thin a. Harsatna hmang te, tawrhna hmang te, ruihhlo hmang te leh thlemna kawng hrang hrang hmang te pawhin a ni thei ang. Chutiang hunah chuan dawi aw ni lovin huai aw chhuah ngam a tul thin a. Kan neih hlu ber Isua Krista chakna rinchhana huai aw chhuah ngam a pawimawh em em a ni. Setana chuan i hlimna te, i chakna te, i huaisenna te, i hmangaihna te, i dawhtheihna leh insum theihna zawng zawng te laksak che a tum thin a. Chumi ni vang chuan huai aw i chhuah ngam thin a ngai a ni. Huai aw i chhuah ngam loh hun hun chu chung i neih hlu tak te laksak a i um hun tur pawh chu a ni thei ang. Chumi ni vang chuan huai aw chhuah la ka chak a ni ti thin ang che. Zawlnei Joela bungthum chang sawmthuah chuan mi chak lo pawhin ka chak a ni ti rawh se tih thu kan hmu a. He thu chauh rinchhan pawh hian Isua Krista ring tawhtu zawng zawng te chuan ka chak a ni ti turin dikna kan nei a, ka chak a ni tih theihna chanvo kan nei a ni tih hi ni a. Pathian ringtute chuan Pathian chakna rinchhanin ka chak a ni kan ti ngam thin tur pawh a ni ang. Tirhkoh Paula chuan min tichaktu Krista-ah chuan engkim ka ti thei a ni a ti bawk a. Tirhkoh Paula hian Krista chakna ringin huai aw a chhuah a, chumi avang chuan ramhuai te meuh pawhin an hlau a. Lal Isua Krista chu sual hnehna nun min petu leh kawng engkima chakna hnar a nih zia Tirhkoh Paula hian a hre chiang hle a ni. Tirhkoh Paula hian mi chak leh thil ti thei tak a nih loh zia a sawi chuan Krista hming a lam tel thin a. Engvang nge kan tih chuan a thusawi reng rengah a chak lohna in a thusawi tawp a khar ngai lo a, Lal Isua Krista chakna a sawi lang thin. Mi chak tak ni lo mah sela Isua Krista amah a awm zawka chu a chak em avangin chumi a zarah zawk chuan mi chak a lo nih tak zia tirhkoh Paula hian a sawi lang hram thin a ni. Tumkhat chu ka chak lohna te ka chhuang tawh zawk ang tih thu a sawi a. Chu thu a sawi pawh chu keinin ka chak lo a ni kan ti a, Pathian laka inlak hran nan emaw, Lal Isua Krista hnaih loh nana kan hmang thin anga hmang lovin, chu a chak lohnaah chuan Lal Isua Krista hming a chawi mawi zawk a, mi chak a nih zia, Isua Krista zarah mi chak a lo nih tak zia a sawi lanna zawk niin a lang a. Gideon-a hnena vantirhkohin Lalpa thu a lo thlen pawh khan vantirhkoh chuan, Nang mi chak huaisen, Lalpa chu i hnenah a awm tiin thu a rawn sawi a. He thu hi Gideon atan chauh ni loin nang leh kei Lalpa thlarauina a chen chilh thin, Lal Isua Krista zara thlarauina a chen chilh thin ti tan a ni a. Engvang nge kan tih chuan Lalpa chenna nun neitu apiangte chu mi chak leh huaisen te an lo ni thin a. Gideon-a kha amah mai chuan mi chak leh huaisen a ni bik lo. Chu chu ama inpawm dan pawh niin a lang a. Nimahsela amahah Pathian thlarau a awm avangin mi chak leh huaisen a lo ni ta zawk a ni. Mite hriat danah pawh mi chak leh huaisen tia hriat thin a ni lem lo maithei a. Nimahsela amahah Lalpa thlarau a awm tlat avangin chung lam khi chuan mi chak leh huaisen nihna title an rawn pe ta tho tho a ni. Chumi ni vang chuan keini pawh nang pawh kha Lalpa Thlarau i hnenah awm avangin mi chak leh huaisen tak i ni. Mite ngaihdanah mi chak leh huaisen i ni lo maithei a, nimahsela Lalpa Thlarau chu i hnenah awm tlat avangin chung lam erawh khi chuan mi chak leh huaisen nihna title an pe tho tho che tihna a nih chu. Lungngai thin, mittui tla lo tap fo tawh thin pawh ni la, Lalpa Thlarau chu i hnenah awm avangin mi chak leh huaisen tak i ni. Sual thil tih theihna nen a inbuanin nun thar neih nana duhthusam ram la thleng thei lo dinhmunah i ding mek a nih pawhin Lalpa thlarau chu i hnenah a awm avangin mi chak leh huaisen tak i ni a. Chumi ni vang chuan engtik nia emaw chuan Lalpa zarah hnehtu nia Zalen hun i la nei ngei ngei ang. Bumtu chuan i chak tawk lo a nih kha, i hneh thei dawn lo a nih kha, i tan chuan a harsa lutuk a nih kha tiin i chhungrilah chi tha lo a lo tuh ve mek bawk pawh a ni maithei a. Nimahsela chung aw te chu ngaithla lo la, Lalpan mi chak leh huaisen a tih che chuan mi chak leh huaisenah inpawm mai rawh. Lalpa thlarau chu i hnenah a awm a nih chuan mi chak leh huaisenah inpawm mai rawh. Chu chu i zalenna tur kawng Lalpana kawh hmuh che a ni a, nangmah mi chak kha a awm a, nangmah a mi chak khan hna thawk se la, tichuan zalenna i lo nei dawn a, hnehtu nun i lo nei thei dawn tihna a ni a. Chumi ni vang chuan ka chak lo ti lovin ka chak tawk a ni. Krista zarah ka chak a ni ti thin ang che. Rinhlelhna leh hlauhna thuam te chu la thlain Lalpa zarah ka chak tawk a ni ti thin la, min ti chaktu ah chuan engkim ka ti thei a ni ti thin ang che. Nang mi chak huaisen Lalpa chu i hnenah a awm a, chu mi chak chuan thlamuan che se la, ti chak che se la, chakna thar pe zel che rawh se. Ni chakna rinchhana mawi taka thla a eng angin i nun ngei pawh kha Lal Isua Krista chakna rinchhanin engtik nia emaw chuan mawi takin a la eng ve dawn a. Chumi avang chuan beiseina thar lo nei la, Lalpa ah lo innghat la, kei chu ka chak tawk lo a ni, ka hneh thei lo a ni, ka ti thei lo a ni ti mai lovin Krista zarah chuan engkim ka ti thei a ni ti la, mi chak leh thil ti thei tak lo ni la, i hma a harsatna emaw, thlemna emaw lo awm zawng zawng te pawh Lalpa hmingin lo hneh la, i nun chu mawi taka a en chhuah theihna turin ka chak a ni, Lalpa zarah ka chak a ni lo ti thin ang che. Lalpan malsawm che rawh se. Ka chungah thil tha ti la, tichuan kei pawhin i chungah thil tha ka ti ve ang a. Ka tan mi tha ni la, tichuan kei pawh i tan mi tha tak ka lo ni ve dawn nia tih thu hi a lar ang reng khawp mai a. Ngaihdan leh zirtirna tha tak, mifing leh mi chak zawk te kam chhuak ni ngei pawhin a lang a. Amaherawh chu Lal Isua zirtirna atanga kan thlir let erawh chuan hetiang ang ngaihdan emaw zirtirna ang te hi chu keini Kristian te tan chuan zirtirna him tak pawh niin a lang lo va, rilru sukthlek him tak pawh niin a lang lem lo a ni. A chhan chu engvang nge kan tih chuan hetiang ang zirtirna hi chu Khawvel AOB zirtirna atanga chhuak a nih avangin Lal Isua zirtirna ziding kha a thleng phak lo a ni. Luka bungruk chang 33 ah chuan Lal Isua'n, In chunga tha te chungah chauh in that hian lawm eng nge in hlawh ang? Misual te pawhin chutiang bawkin an ti thin asin tiin a sawi a. A awmziah chuan Lal Isua chuan kan chunga tha te chungah chauh ni lovin kan chunga thil tha lo ti thin tute chungah pawh that chhuah turin min duh a. Chutiang chuan min zirtir a, min beisei a ni a. Kan chunga mi tha te hnenah chuan tu pawhin thil tha tih kan hreh lo thin a, an tan mi tha nih let ve kha harsa kan ti lo thin a ni. Nimahsela kan tana mi tha pawh ni lem lo, kan chunga thil tha lo thlen fo thin tute hnenah chuan mi tha nih kher kha tul kan ti lo va, an tana thil tha tih let ve kher kha tul tihna pawh kan nei lem lo va. Tin a harsa em em thin a. Khawvel zirtirna atang chuan thil theih loh tawp ang a ni a. Nimahsela, Lal Isua zirtirna atanga kan thlir erawh chuan thil theih loh niin a lang lem lo thung a ni. Lal Isua'n misualte pawhin chutiang bawkin an ti ve thin asin a tih thu hi a dik em em mai a. Misual ber nia kan ngaihte pawh hian an tana thate chungah chuan thatna an lantir ve mai thei thin a. Anmahni hmangaihtute chungah chuan hmangaihna an lantir ve thei mai thin bawk a. Middle East ah chuan Hamas ho kan tih te, Hezbollah te, Houthi firfiak pawl te an awm a. Khawvel tan an hnawk em em a, keini Kristian te tan phei chuanin an hnawk sak leh zual emaw tih tur a ni a. Chung firfiak pawl te chu khawvel ngaihpawm misual te an ni a. Nimahsela, anmahni leh anmahni ah erawh chuan inhmangaihna an lantir thei a, that an inchhuah tawn thei a. Anmahni leh anmahni chu an inhaw bik miah lo a ni. Hei hian Lal Isua thusawi dik zia chu a ti lang chiang awm e. Houthi leh Houthi chu an inngeih em em a, an inhmangaih a, Hezbollah leh Hezbollah te pawh an inhmangaih em em a. Keinin misual ber angin va hmu mai ila, anmahni leh anmahniah erawh chuan thil tha an intihsak tawn thei ve tho a ni. Chutiang chiah chuan ruk hmang kan tih te, zungawl vei drugs addict kan tih te pawh anmahni leh anmahni chungah chuan that an chhuah tawn thei a, an inhmangaih tawn thei a, an mi leh sa anmahni anpui te chungah chuan that an chhuah ve thei a, hmangaihna an lantir thei a, zep rual pawh a ni lo va. Nimahsela a harsa lai tak erawh chu kan chunga tha lo te chunga that chhuah a kha a ni a. Mi tam tak te chuan rukru kan tih te, ngawl vei kan tih te, addict leh KS thleng pawhin a ni ang. Anmahni leh anmahni an inhmangaih thei avang ringawt khan mi tha takah an va chhuah thin a. Tin chu mai ni lovin anmahni pawh hian mi tha hmuh a inhmuh nan an hmang ve ni te pawhin a lan chang a awm thin a. Mi thenkhat phei chuan heng ho hian hmangaihna an ngah zawk a, induhsak tawnna an ngah zawk a. Chumi ni vang chuan vanram te pawh hi min la kaisan ang tia sawi hial te pawh an awm thin a. Case kan tih te, ngawlvei te, drugs addict te, ruk hmang kan tih te kan va sawtna a ni lo a. Setana thanga awka bum an awm zel loh nan chung chu an sawi lang a ni zawk a. Anmahni hmangaihna awka zawk a ni tih lo pawm thiam sela a duhawm hle mai. Sawi ta zel ila, politics thilah pawh party tin mai te hian an mi leh sa te chungah chuan duhsakna sang tak an lantir thei pawh a ni maithei a. A chhan chu an mi leh sa te an ni a, an tana ding ve bawk te an nih avangin An tan thil tha tih an ui lo a, an tan insenso an huam thin a ni a. Nimahsela, chu pawh chuan Lal Isua zirtirna kan sawi a hi chu a la thleng phak chuang lo a ni. Heti hian sawi mai ang aw, khawvel zirtirna chuan ka chungah thil tha ti la tichuan i chungah thil tha ka ti ve ang a, ka tan mi tha ni la tichuan i tan pawh mi tha ka ni ve ang a ti a. Lal Isua zirtirna erawh chuan invengte hmangaih ula, In hmelma te pawh hmangaih rawh u. Tin, nangmahni ti duh dahtu cheu tan chuan tawngtai sak ula, in chunga tha te chungah chauh in that hian eng nge lawm in hlawh ang? Chumi ni vang chuan in chunga tha lo te chungah chuan thatna lantir ula, hmangaihna lantir ula, Lal Isua Krista hmangaihna kha in nunah lan chhuah tir ula, Pathianin Lal Isua Krista a a hmangaih cheu ang khan midangte pawh hmangaih ve rawh u a ti a ni zawk a. Zirtirna kan sawi pahnihte hi zirtirna inthlau leh inpersan tak a ni a, pakhat zawk hi nunpui nuam tak mahni tana nunna a ni a, pakhat zawk erawh hi chu nunpui harsa tak Lal Isua Krista tana nunna a ni ve thung a ni. Pathian ka hmangaih ni han tih mai te, Lal Isua Krista ka hmangaih ni han tih mai te hi thu a sawi chu a harsa lo em em a. A tak taka a lan chhuahna hmun tur erawh chu kan mihring puite chunga lang chhuak tur a ni a. Pathian ka hmangaih, Lal Isua Krista ka hmangaih ti siin midangte hmangaihna nei si lo ila, chu chu mi dawthei tak nihna Bible-in a min zirtir kha a ni leh hlauh thung si a. Chumi ni vang chuan Lal Isua Krista ka hmangaih, Pathian ka hmangaih kan ti duh nih chuan kan mihring puite kan hmangaih a ngai a, midangte kan hmangaih a ngai tihna a nih chu. Awle tawp nan ti hian han sawi leh ta ila, nangmah hmangaihtute chauh i hmangaih a, i tana mi tha te chungah chauh mi tha i ni a, i tana thil tha titute chungah chauh thil tha i ti thei nih chuan i rilru chu a la firfiak hle tihna a ni a, i rilru chu a la Hamas hle tihna a nih chu. Chu rilru chuan Lal Isua Krista zirtirna a la thleng pha lo a, Kristiante rilru sukthlek tur dik tak chu a la thleng phak lo a, Chu rilru chuan Kraws thu a la thleng phak lo tihna a nih chu. Kraws thu chuan a phu ve hauh lo te chunga hmangaihna leh thatna lantir kha a tum a ni a. Chumi a nih vang chuan i chunga tha te chungah chauh thatna i lantir khan a la tawk zo lo tihna a nih chu. Lal Isua Krista ringtute chuan firfiak rilru pu a, kan chunga mi tha te chungah chauh mi tha nih tumna rilru kan nei tur a ni lo va. Kan tana thil tha ti thintute tan chauha thil tha tih duhna thinlung pawh kan pu tur a ni hek lovang. Chumi ni vang chuan Lal Isua Krista hmangaihna thinlung tawmpuia mi tha lo berte chungah pawh thil tha tih duhna thinlung neih kha a hlu em em mai a. Chumi atang chuan Lal Isua Krista chanchin tha hlut zia a lo lang chhuak dawn a. Chumi ni vang chuan Lal Isua Krista ringtute chuan, Ka chungah thil tha ti la, tichuan i chungah thil tha ka ti ang. Ka tan mi tha ni la, tichuan i tan mi tha ka ni ang ti mai lovin, kan tana mi tha lote chungah pawh mi tha nih i hreh lo ila, kan tana thil tha reng reng ti ve thei lote chungah pawh thil tha tih duhna thinlung nei ila. Tichuan Lal Isua Krista ropuina puan chhuahin a lo awm zel dawn zawk a ni. Awle tun tum kan video ah chuan khati chin kha kan duh tawk leh rih ang a, ngaithlatu zawng zawng te inzavain Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Kan video milo thlir saktu zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk cheu a, kan video kal tlang hian Pathian awmpuina leh a chenchilhna te a thar chang turin duhsakna kan hlan zui bawk cheu a ni. Biram te chuan an pu te aw an hre hrang thin a, thawm ri dang tam tak karah pawh an pu te aw chu an hre hrang bik chak thin a, an pu ten an kohna lamah an kal mai thin a ni. He video ah hian Beram te leh Beram pu ten inlaichinna thuk tak an neih te kan thlir ho dawn a, chung Beram te leh Beram pu te inlaichinna chu enge ringtute tana tangkaina tih te. Ringtute tana a pawimawhna te kan zirin kan ngaithla ho turah ngai ta ila. Engpawh ni sela kan video min lo thlir sak tur ten kan channel hi lo subscribe ve ula. Tichuan video dawt leh ah video hmuhnawm zawk leh ngaihnawm zawk te nen inhmuh leh theuh kan tum dawn nia. Video kan hmuh ang hian beram rual tam tham tak mai te chuan phul hmunah ei tur an zawng a. Chutih lai chuan mi tuten emaw chung beram te chu an hnenah koh kal an tum a, koh dan chi hrang hrangin an han ko vel a. Chutia koh dan chi hrang hranga mi chi hrang hrang tena an koh hnuah pawh chuan beram te chu an awm ngaiin an awm reng a, koh an ni tih pawh an inhre lem lo a. An tlat ngaiin phul hmunah an tla a, chaw an ei mawlh mawlh mai a ni a. Chutia mi zawng zawng an beidawn hnu chuan Beram te enkawltu Beram pu dik tak chuan a Beram te chu an han ko ve leh ta thung a, eng nge danglamna lo thleng ta le? Video a kan hmuh ang hian beram pu dik tak a enkawl tu ina a beram te an koh ve chiah chuan beram ten an pu aw chu an hria a beram te an awm hle hle thei tawh lova an awm hmun atanga dak chhuakin an be ta chuah chuah mai a chu mai pawh chu ni lovin a hnu deuhah phei chuan anmahni rawn ko tu an pu awmna lamah chuan an rawn tlan khawm ta hum hum mai a ni. Zohana bung sawm chang 27 leh chang 28 ah chuan Lali chuan Beram pu tha in Beram te enkawl ang tak hian Lali Isua Krista chuan vawn him tlat che a duh a ni. A tawp ber atan chuan video kan en takah khan Beram pu dik takin Beram te a koh khan Beram te chu an awm hle hle thei lova, an pu lam an hawi a, an be chuah chuah mai a ni. Chutiang chiah chuan mihringin Pathian aw a hriat hian danglam taka a lo thlen thin avangin miin Pathian aw a lo hriat chuan Pathian a ring lo thei lova, a zah lo thei lova, chibai a buk lo thei lo thin a ni. Chu mai pawh chu la ni lovin he khawvelah hian Lal Isua Krista hi a lo kal leh dawn. Beram ten an pu aw hria a an be chuah chuah ang khan he khawvelah Lal Isua Krista a lo kal leh hunah chuan amah ringtu a beram tak tak te chu hlauin an khur dawn lo va, hlimin an au ang a, lawmna hla mawi an sa ang a, Lal Isua Krista kiangah van chungsangah boruak zingah te hruai chhoin an la awm dawn a, hlimna chuai thei tawh lo chuan a chenchilh reng tawh dawn a ni. Chumi ni vang chuan thawm ri bengchheng dangte Ngaithla lovin Lal Isua Krista aw chu i ngaithla thin ila, amah nen leng dun ila, amah nen inlaichin a tha i nei zel ang u tiin kan insawm a ni e. Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Chatuan chu eng nge ni kan tih chuan chatuan chu hun awm ve tawh lohna, hun leh niten awmzia an nei tawh lohna hmun, tawp chin nei lo hun sawina hi chatuan chu a ni awm e. Theology tawngkamah chuan chatuan chu thihna piah lam ram, thlarau khawvel sawina a ni a, ringtuten vanram kan tih leh paradis kan tih te pawh hi chatuan chu a ni ang chu. Hla thuah ve thung chuan chatuan chu raltiang ram, Hmangaih lungduh kal ta te lehna ram, Jordan lui ral tih te, lawng chawlhna khawpui tih te, mi thianghlim te in tih te pawhin tarlan a ni thin a. Jordan lui kam ral tianga hmangaih te tual lehna ram, hringnun buaina chhum zing ten an chim phak tawh lohna khawpuiah khian rau thlain chawl diai diai mai ang aw. Bible chuan chatuana thlarau chawlhna hmun tur vanram leh chatuana tawrhna hmun tur hrem hmun min kawhhmuh a. A tawi zawnga kan sawi chuan Lal Isua Krista ringa a thu zawm apiang te chu chatuan chawlhnaah an lut ang a. Krista chu ring lo a, a thu zawm lo apiang te erawh chu chatuan hrem hmun meidilah an lut ve thung dawn a ni. Thuhriltu bungthum chang sawm pakhatah chuan Pathian chuan a thil siam mihringte rilruah chatuan a dah thu a awm a. Chumi awmzia chu heti hian an sawi fiah dawn ta ila. Mihringte chu chatuan atana siam kan nih angin chatuan thil te lo thlir lawk theihna leh lo ngaihtuah lawk theihna kan nei lo ni reng mai a, van nun kan lo tem lawk thei tihna te pawh a ni thei ang chu. Rauthlain chu chatuan chung van khua chu han fang ila, a nawmna leh engthawl thlak zia te chu han tem teh reng ila, he leilung ngaihna hi a va hnem nasa thei dawn em? Nimahsela, chung chatuan ram te chu sual avangin mihringte rilru ah khuh bovin a awm fo zawk a. Damchhung khawsak lungkham luatna te, he khawvel thlak hlelhna te pawh hian chu chatuan chu a hliah khuh fo thei awm e. Mihringte hian lei nun ngai lova tual lenna ram aiin van nun ngai lova tual lenna ram he khawvel hi kan thlahlel zawk fo va. Kan thlakhlelh nasat lam apiang hi kan nun hian a um zui mai ni hian a hriat a. Rilru lam zir mite pawhin ngaihtuahna in a ngaihtuah tam ber hi kan rawn chhuahpui mai thin niin an lo sawi ve bawk a, a dik pawh dik thei viau awm e. A nihna takah chuan chatuan chawlhna ngaihtuah thleng phak ngai reng reng lo te ai chuan Rauthla chatuan chawlhna lo fang fo tawh thin te chuan chatuan chawlhna hmun chu an hnaih zawk deuh te pawhin a ngaih theih a. Aw ka ngai par ang an vulna, lungduh an liamna, A raltiang ram khian awi kei ka lung min len ti vawng vawng thintu nun chu khawvel mang tha turin a inpeih at tawh ni se. Lei dan ngai tawh lova van nunina a luah khah tawh te hringnun chu a va mawi zual dawn tehlul em. He hringnun khawvel hi zawng rei lo te ral leh mai tur a din a ni a. An chatuan hmun pan turin nitin dar kar tin maiin kan inthlah liam zung zung mai zawng a nih hi. Hmeichhe hrin mihring tawh phawt chu rei lo te dam buaina khat a ni tiin Jopan a lo sawi ang khan mihring nun chu chhum rei lo te lo lang a ral leh mai ang hi a ni a, kan dam chhung hun leh kum te pawh than thuangin a lo tawp thuai mai thin a nih hi. Auh din rual loin panlai leh vanglai nun te pawh kawlah an her liam a, ai ang tarin hring nun a lo chuai a. Kumhlun tur reng hi a lo awm lo. Hlimni leh lawmni te pawh kumhlun tur ang riaka kan chen laiin mualah an liam zung zung a, auh din rual loin an thlawk bo leh mai thin a nih hi. Heti zawng hi hringnun chu a lo ni a, chatuan ram beiseitu tan chuan Greek mifing ten I dam lai ni rei lo te ah hian nuam chu dawl la, i hun tha neih tawi te chu chen rawh ti a, an hringnun kawng zawh ang te chu zawh ve loh law law a thlan awm zawk awm e. Kan thil tih ang zel a lawmman hmu tur kan nih avangin Zawlnei Jeremian in nun hi fimkhur pui hle teuh a tih te kha raltiang ram ngai rum thin te tan chuan a hlu zawk em em in a rinawm a. I thil tih zawng zawng saw thlir teh, hun in a liampui saw. Chatuan hmun lo thlen khalh tur che, Lalhma dinpui tur tia nunhlui leh kumhlui thlahna kan nei thin ang hian kan damlai kan thil tih zawng zawng te chu hringnun mualah a hunin a liampui dawr dawr a, kan thil lo tih tawh zawng zawng apiang te chu thihna Jordan ralah kan hnung zuitu tur te ni lovin kan hma hruai Lalhma kan la dinpui tur te an nih si chuan a zam awm duh awm mang e. Engtiang pawhin he khawvelah hian zung kaih nghetin cham rei la. Kan thil tih apiang te chuan chatuan hmun an lo va thleng tho tho a, chung thil kal hmasa te chuan he khawvel kan dam chhung hian tunge kan nih ve teh reng tih te pawh an la hril mai dawn niin a lang a ni. Kan duh leh mamawh zawng zawng neih nan kan khawvel ni hian a daih zo lo va, chumi nih vang ringawt pawh chuan he khawvelah hian nun dan tawk thiam a va tul tehlul em. Hringnun a lo ral hian a neite pawhin an chhuahpui tam chuang lo va, a nei lote pawhin an chhuahpui tlem chuang hek lo va, kut ruak a lut hi kut ruak vekin a chatuan hmun panin a chhuak leh mai thin zawk a nih hi tiraw. Chuvang chuan he khawvela zung kaih ngheh lutuk emaw, chatuan thil buaipui hman miah lo khawpa hman hlel a awm zir hi thil tul lo tak a ni. Thian duh tak, nang leh kei pawh hian kan kawng zawh tur chu fel taka ngaihtuahin i thlang thin ang aw. Tun chu inthlah dah hun, nakin chu ṭan lak hun emaw? Tun hun chu mahni duhdahna nun ve theihna hun ṭha a ni a, nakin hun erawh chu Pathian thu awihna hun a ni tih ngaihdan hi mi tam takte buma kan awm mekna a ni leh a. Nimin liam ta chu zirtirna min petu niin naktuk chuan nimin ai ṭha zawk lo kin tura beiseina hi a lian duh viau mai a. Nimahsela, naktuk kan tih hian enge lo herh chhuahpui dawn tih erawh tu mahin kan hre si lo a ni. Vawiin vawiin kan tih chhung hian kum te a lo ral leh mai thin bawk a, hun te hi zual ko aiin an tlan chak zawk a, thihna pawh ruk ruh angin a lo thleng tuk thin a nih hi. Chumi ni avang chuan a pawimawh ber vawiin leh tun hun hi hman thiam a hlu a, tun hun hmang tha piang te hi mi fel leh Pathian thu awi an ni a. Tun hun hmang tha lo apiang te chu mi tha lo leh Pathian tu awih lo an ni leh mai a. Naktuk hi a lo va hman lawk theih lo avangin vawiin tun hun kan tih hian mi tha leh mi tha lo te pawh a thlir fel mai awm e. Ni tin mai hi a mal malin khawngaihna hun tha an ni a. Thla leh kum kan tih te pawh hi chatuana nun tha kan neih theihna tur atana khawngaihna hun thui zawk an ni. Tun hun hun tha zel hmang tha in vawiin emaw zanin emaw ah hian Pathianin i nunah hna a thawh phal la. Chatuan thil te ngaihtuah turin i rilru kha zalenna lo pe fo thin ang che. Thian duh tak Pathianin i rilrua chatuan a lo dah tawh chu lan chhuah tir phal la. Chatuan hliah thei thil te chu hnawl ngam fo rawh. Khawvel finna ringawt ni lovin thlarau finna lo nei la, suangtuahna khawvelah ringawt ni lovin suangtuahna vanramah lo cheng thin ang che. Theihna i nei, nangmah khan chatuan dahin a awm sa tawh reng si a. Khawvel nawmchenna ringawt thlirtute mit hian vaih hun a nei thin a. An hringnun kawng zawh lai meuh pawh hmuh fiah loh chang an ngah thin a nia. Kawng zawh ber tur hre lova i nunna buai chang pawhin nawmsit bawl chu thlang lo la. Hlimna rei lo te lungngaihna in a um zui thuai thin chu thlang mai lovin chatuan daih tur thlang thin zawk ang che. Zu ruih leh inchhik arbawm te pawh hi hahdamna a ni lova, rui rau rauah lei leh van lal ber faka rui te hian ni hlawh ngawt mai. Chunglam remtihna leh hriatpuina ruih chuan hahchawlhna a thlen zawk anga mahni duhthua ruih ve ngawt ai chuan nun te pawh a ti hahdamin a ti thlamuang zawk ngei na rinawm. Hahchawlhna hahdam lo tak hi ngaihtuahna ven that loh vangin a lo awm thin asin. Thian duh tak, nang erawh chuan boral leh mai tur buaipuina hian chin tawk neih tir la, i rilruin chatuan thil te a ngaihtuah phalin lo chawl hahdam thin rawh aw. Nawmsak tum luatah lo intihah lutuk lo la, i thlarau nun tichhe thei khawpin changkanna leh hmasawnna dah pawimawh duh hek suh. Nawmchenna umin khawvel inchentir phal ngai suh la, khawvel hlimna umin i lo tlan hah lutuk hlauh dah ang e. A tawp chu chatuan hremna leh boralna a la ni reng si a. Lal Isua'n thil pakhat cheu a pawimawh tih min zirtir kha theihnghilh ngai suh ang che. Lal Isua hnena awm hman miah lo khawpin intibuai lo la, amah hlat tura sual thlemna hneh turin chatuan thil te ngaihtuah thin zawk ang che. Chu chauh chu a ni, tundam chhung leh chatuan atan pawh pawimawh ber mai chu. Chatuan thil te ngaihtuah thin mi chu chatuan thil ten a chhawk zangkhai thin a. Zopa khan chatuan thil a ngaihtuah tlat thin a ni ngei ang a. A khawvel rohlu leh neih zawng zawng te tih chhiat sak a nih ni khan ka nu pum atangin saruakin ka lo piang a, saruak vekin ka kir leh dawn a nih hi. Lalpan a pe a, Lalpan a la leh ta. Lalpa hming chu fakin awm rawh se tiin Pathian a la fak thei a. Hling taksa chu reilo te chhung atana Lalpan min kawlhawh tir. Thlarau erawh Lalpa hnena kir leh tur a nih zia Zopa hian a hre chiang hle niin a lang a. Zopa hian he khawvelah kan kum hlun dawn lo a ni tih hi lo hmu fiah em em niin a lang a ni. Zopa ang hian he khawvel thil a inhmah dan tawk iam a va tul tehlul em. Thian duh tak, i hlim niin chatuan thil ngaihtuah thin la, chu chuan hlim dan tawk a zirtir thin ang che. I lungngaih chang pawhin lungngaih awm tawh lohna hmun tur chatuan ram chu ngaihtuah thin la, thih hlauh awmai awmin thihna awm tawh lohna hmun tur chatuan chu thlir reng thin ang che. Chatuan thil ngaihtuah thin turin i rilru leh thinlung chu sawi zawi la, ni tinin chatuan hmun thleng tlak thil tha tih tum thin la. Tichuan chatuan hmunah ro tam tak khawl khawmin in ro awmna apiang a in rilru pawh a awm dawn si a tih thu Lal Isua sawi kha. A tak takin i nunah a lo thleng dik thei dawn lo ni. He khawvel hi i chen duh rau rau a nih pawhin chatuan thil te nen chen la, van nun chu dem lawkin muangin leng ang che. Lalpan malsawm che rawh se. an liamna ral tiang ram khian awi kei ka lung min le. Aw fam rih sang mual liam thu te tawn leh ni awm thei ngai ang maw Lalpa lo kal leh ni ah chuan kan lawm takin tawh a. Aw ka ngai parang an vulna lungthing zar hnuaia lungduh an liamna ral piang ram hian awi kei ka lung le. Ral tiang ram khian oi kei ka lu min le. Mihring nun tibuaitu leh tiharsatu lian tak chu chhungril natna hi a ni a. Engvangin nge chhungril hi a nat vawng vawng thin kan tih chuan kan nitin nunah duh leh beisei kan nei thin a, kan duh zawng leh kan beisei anga thil a thlen loh hian hriatthiam a har thin a ni. Natna, tlakchhamna, hrisel lohna leh retheihna te. Nu pakhat chuan Pastor hnenah, Pastor keini Kristian chhungkua inti ve hi kan va hlim lo tehlul em? Natna leh harsatna ten min tlak a reng a, kan inchhungah hian lawmna tur avang hian ka hre thin, a hahthlak a ni, tiin a sawi niah niah a. Pastor a ngawi vang vang a, a rei lo te hnuah a rawn tawng chhuak leh a. Amitabha te chhungkua hi an hlim hmel asin. Nu pakhat chuan, Amitabha te chhungkua teh daih chu va mak ve, a ti a. Pastor chuan, Kristian chhungkua hi hlim leh hlim loah teh chi a ni lo va. Ringlo mite zingah hian keini aia hrisel leh hausa, hlim tak tak an tam lutuk. Krista avanga lungngaih leh tuar chang a awm fo a. Kristian chhungkaw tehna chu Kraws kawngah an kal em tih a ni zawk e tiin a lo chhang a ni. Ni e, he pastor hian a sawi dik chiah a ni. Tunlai khawvelah mi tam tak chuan harsatna tawh loh ngawt emaw, neih nunna ringawt hi Pathian malsawm tawnna niin an ngai a. Nimahsela, hei hi sual bumna lian tak a ni kan ti thei ang. Kan Zoram hi thlir ila sum hmangaihna in kan rinna a ei chhe nasa em em a. Pathian ramri kham zuan khuma hauhsak mai pawh kan hreh ta lo hle niin a lang. Retheih ai chuan hauhsak chu hlu teh meuh mai. Amaherawh chu Lalpa thu pensan nana hman erawh a him lo hul hual a ni. Ringtu chu a rethei tur a ni kan tihna a ni lova, ringtu chu dik takin a hauhsa ngam tur a ni kan tihna a ni zawk. Kan rinna hi eng emaw thil hmangin pawh pen a ni nasa em em a, fel lo taka din chhuah pawh hreh lo kan nih tak hial hi. A lang lo ruama Pathian phatsan chu pawi tih lohna a lian a, a lang thei chin a thianghlim pawt chuan kan duh tawk ta mai em ni? Mi hausa ten mi rethei te chan ai sial pengin an pawisa bawmah an khawh luh tir hawk hawk a, ruihhlo a haw nguah nguah a, Lalpa hnena hawng leh erawh kan tam lo hle emaw tih tur a ni. Thalai te zingah sex hman khaw lohna te, ruihhlo tih chakna te, nun kawng sual dai chakna te a hluar em em a, ngun taka ngaihtuah chuan kan ram hi a vei awm em em a ni. Tunlai khawvel sualna hrang hrangin a min chim mek lai hian Hei erawh kan hriat reng a pawimawh. Kristian chhungkaw tehna chu Kraws kawngah an kal em tih hi a ni a. An nawmsak leh nawmsak loah teh tur a ni lovang. Noah khan lawng a tuk zawh khan Lalpan a phal chin chiah lawngah khan a la lut a. Chutiangin Kristian chhungkua pawh Lalpa phal chin chiah lak luhna hmun tur a ni. Ruihhlo, sum thianghlim lo leh kawhmawh bawl chinna te, heng zinga a eng emaw ber pawh hi kan inchhungah kan la lut fo a nih chuan Kristian chhungkaw tehfung atang chuan kan tla hlauh dawn tihna a ni. Chumi awmzia chu mimal pawhin Lalpa lawm zawng kan tlin dawn lo tihna a ni a. Kan tunlai khawvelah hian chhungkaw inrelbawlna tha leh inenkawlna tha kan mamawh tak zet a, thingtlang hmun kilkhawr ber thleng pawha tunlai sualna in min fan chhuah tawh avangin ruihhlo leh thil tha lo dang laka chhungkaw himna ngaih pawimawh a tul tak zet awm e. Kristian chhungkuaah chuan uirehna thinlung a lut thiang lo a, amaherawhchu tunlai khawvelah chuan pa tam tak chu kawppui nei reng siin mahni kawppuite hmuh lova veiruk an nei thin a. Chutiang bawkin nu thenkhat te pawh chutiang chu kan dinhmun a nih avangin Lalpa lamah chhungkaw dinhmun sawh ngheh a, inzirtirna tha tak nena hma kan lak a pawimawh em em a. Thinlung thar pua Lalpa ngaih a thianghlim chauh kan inchhungah seng luh kan phal chuan chuvang ringawt pawh chuan Pathian tihdamna chhungkuain kan chang dawn a lo ni a. A ringtute chu he khawvel thila inhambui ral mai tur kan ni lova, nakinah engtiang angin nge Lal Isua hma kan lan dawn tih hi ngaihtuah thlen fo a tul a ni. Kan channel lo chhimtu zawng zawng te pawhin keini chhungkua hian chu Kraws kawng chu kan zawh em tih hi lo inchhut let pah zel bawk ila. Tichuan, harsatna leh manganna te kan lo tawk ta deuh a nih pawhin chung zawng zawng te chu Pathian ina min awmpui loh vang emaw, Pathian thu kan awih loh vanga thleng a ni lo a ni tih erawh hria ila. Harsatna leh manganna kar atang te hian Pathian hmel a mawi zual thin a. Chumi ni vang chuan chu kawng chu a lo harsa deuh a ni emaw, kham leh suar pal tlang ngai, harsatna leh manganna tam tak tawhna tur hmun pawh ni sela, rinawm leh chhel takin chu kraws chu pu zel ila, khawvel hi engtiang pawhin lo inher danglam sela, Lalpa lam tang mi kan nih tlat ngam hi a pawimawh em em a ni. Ngawle tun tum kan video atan chuan khati chin kha kan sawi tur chin ni sela. Kan channel milo chhim saktu zawng zawng te Lalpa malsawmna chang turin duhsakna kan hlan tak meuh meuh cheu a. Mi tam zawkin kan channel hian lo chhim ve theihna tur atana kan channel hi milo support tlat turin leh Ngaithla ve tur atana kan duh te hnena min lo share sak turin kan han insawm nghal bawk a ni e. Harsana tawk lo chhungkua tunge awm le? Ti in ka chhut vel a. Abraham, Davida, puithiam Elia te meuh pawh kha. Harsatna tawk lo chhungkua tunge awm le? Aw Kristian chhungkua Lalpa chenna hmunah pawh Harsatna tawk lo tu chhung nge aw? Mahse lungngai mittui kara pawh an rinchhan hi ngai lo thirin an lo chang thar leh thin. Krista Lalberna chhungkua tha beisei Ni tin mai cha mit lo vi Mahse he khawvel Satan lalna ramah hian Mittui a luang fo thin Lalpa kan ngai em che. Lalpa chenna hmun ah pawh harsa na tawk lo tu chhung nge aw mahse lungngai mittui karah pawh an rinchhan hi ngai lo thiri an lo chak thar leh thin. An rinchhan hi.